ro mei chungchang kan soidona ro mei ti hi hla hian tong kama po kan hmang thowa hla hian kan hmang rem khop maya hlarua hran pa nei lowa tong kama ro mei kan tiang bok khan hla thuwa po ro mei ti ania ma sang hla hlui anan zia te kan en chuan ro mei ti chuan na tam hle a chuti rol chuan tun lai hla po han ani la tun hnai lok lok an phua po ani la ro mei ti chu la tam taka chuang ani kan hla hian ro mei ti kan hmang uar hle maya a to bul enge ti ha kan chui don ani ro mei chu kan hriat angin ral khathi han thlirila tlang te mual te han thlirila chumi tlang kan hmu fia theilo na tur chuan chhum ang reng mei khu ang deuh hlek pan tak chhum han ti dona chhum cha tak tak ang kha chu ani si lo pan deuh ria ni ya a hmu tlang theina kan thil va hmuwa kha a ti chiang lowa tlang emo mual emo ral khata kan thil va thlir duwa kha chu ro mei chu na lo bom wang na podeu chiai thina ral khata thil kan hmu fia tur lo dal tu ania chhum ang thei deuh na chhum kan han tiang tak tak chu ni chia lo ro mei tia a ming an lo vua chan hi soidan chini a oma a chini ai po chu na tam mai thaya chini kan thria pakhat zok han soi ma sa ila pile pu hun atangin ro mei an lo ti thin sa renga kan soi to ma sanga kan la lui tak taka po ro mei ti chu lo chuang to chu wang chuan ro mei ti chu rei deuh to ni upati tia chuan ro mei hi ro lengi naw ania an no pan lain an nu le pa fe hi kolvai ralin an mana sala an tang te maya ro mei te u naw chuan an tangwal nuwa an lam ta a an kalbodonin an u ro lengi hena chuan kan thi chuan kho chak lama mei khu angin chhum alo za mang tin an hrila ro mei te u naw chu kol rama chun an lut tange ya an nu le pa te chu kol ho chuan bong angin an lo chora an lo tira thai hle maya an hmu ve le ro mei te u naw chuan a chhor tu te chu an beya an thata an nu le pa te chu an hruai chuak ta ma se kol ho chuan an ron let tawak maya ro mei chu an thatta a ro mei chu a thi ve le boru ka chuan chhum angin alo khuding lu ata a chumi chu in lama an u ro lengi khan alo hmuwa ro mei kha thi tange ya a tharau chu a soilok ang khan alo zam ta ni na ringa chuta tang chuan ral khata tlang bom tu chhum ang reng mei khu ang deuh si pan deuh tlang bom chiai tu ka ro mei an ti zui ta zela ro mei tharau ani ange tin ro mei tin an soi zui ta ani an ti
กันเล่เตขัดชัวนี่นั่นช่วงเตเราขัดชัวอันด่าทัดทีงี้มาอะอันเราจูนี่งี้ไม่ติจูกันเทไทยทุ่งเอ็งป้อนี่เสสอยดานจินีออกมาขามีบักข้าสอยดานดังกันในสีลาววางินกันดูซอกกันอ้อยพอตังอากันดูเราซอกกันตัดไม่ยันยังจู